Thlarau atang zawkin ziaktu Sangte Ronald Korinthon hnih bunga chang 60 leh 70. Chumi avang chuan tun a chinah hian keini zawngin tisa lamah chuan tumah kan hre tawh lovang. Tisa lamah Krista chu lo hre tawh mah ila tunah zawng kan hre leh tawh love. Chumi avang chuan tu pawh Krista a a awm chuan thil siam thar a lo ni a, thil hlui te chu a ral ta a, ngai teh u a lo thar ta. Helai changa chumi avang chuan a tihna chhan hi Lal Isua chu mi zawng zawng thih aia a thih tawh avang leh a thawh lehna ah chuan ama ruala kaihthawh a kan awm ve tawh avangin nun thar Krista a neitu chuan a nun hlui thi tawh dana nung tawh lovin kan aia inpetu tana nun thar dan zawka nung tawh tur kan nih tawh vang a ni. Tunah chuan Krista ah chuan thlarauva nung kan lo ni tawh a, tisa erawh a chakna te chawpa tihhlum a lo ni tawh. Chuvang chuan tisa lam atanga Krista hriatna hian khawimah min thlen thei lova, rinna min siam thei hek lo. Pathian thu keimahnia a lo nunna hi a thlarau thianghlim keimahnia awm zarah a ni. Tisa taka hriatnaah chhuan tur engmah a awm thei lo. Pathian thlarau hruaia awm kan nih a ngai. Thlarau hruaina atang chuan keimahnia a thute chu a lo fiahin a nung em em thin a ni. Benga hriatna maia hriatna hian simnaah min thlen lo thin khawp mai. Keimahnia Pathian thlarau kan sawm a, a thu a awm tura kan inpek hi a ngai a ni. Malsawmna duh changa dilna maiah hi chuan rinna a tel lovin Pathian lawm zawng a ni thei lo. Krista ah chuan nun thara nung kan nih tawh avang leh kan mihring hlui chu chinral vek a nih tawh avangin thi tawh nuna nun leh chu thihna a ni zawk a ni. Krista chu keimahniah a lo nun theih nan a thihna leh thawh lehna rinna a tawmpuiin thil siam thar kan nih tawhna chu i lo nunpui tawh zawk ang u. Chumi ah chuan engkim a lo thar tawh thin. Thil ral tawh lo la nunpui zawk kan thlang tlat thin hi kan thiam loh channa tur a ni. Pathian chuan a fapa thihna leh thawh lehna hmang meuhin misualte min chhandam a, nun thar min pe tawh a ni si a. Chu nun thar chu hnawla nun hlui hnawl tawh chu kan nunah kan la thlang tlat a nih chuan tunah pawh thisa kan ni ang. Thi reng sia nung hming pu nih hi thil hlauhawm tak a ni. Krista Isua ah chuan Pathian chuan engkim a siam thar vek tawh a, van khua leh tui kan ni tawh. Chhandam tawh, chhandam tawh anga nung duh lo kan nih chuan Pathianin min dahna kan pawm lo a ni dawn a, engtin nge kan la awm zel dawn chu a hriat reng a nih hi. Heti mai hian chhandam vek kan ni tawh a, lo ringa nunpuitu kan lo nih hi a ngai a ni. Kan hriat te kan nunpui theih nan thlarauah i awm ang u. Johana bungruk chang 63. Tinungtu chu thlarau a ni. Tisa chu engmah ah a tlak tlai lo. In hnena thu ka sawi te hi thlarau a ni, nunna pawh a ni. Lalpan malsawm cheu rawh se.